Aw le zanin chu ngaihzawng nei te tana hriat ngei ngei chi. Kan inngaihzawn laia kan buaina te, kan inngaihzawnna boruak ti hrehawmtu kan ngaithla dawn a ni. A pakhatna atan chuan inthununna, mahnia tha tih zawng leh dik nia hriat pawh tih theih lohna hmun leh hunah chuanin nuam kan ti rei ngai lo a. Ka ngaihdan hi a tha a tih vek ka duh. Ti chi deuh hlir kan ni a, mi pahnih inkarah chuan inthununna hi buaina thlentu a ni e. Entirna zanah tunge ka biak, zingah tunge ka hmuh, chhunah tute nen nge kan awm ho tih zawng zawng hriat tum a, thunun min tumtu an awm chuanin ka bialnu ka bialpa nena kan inkar chu a ninawm dawn hle tihna a ni. Pahnihna tan chuan inrin ngam lohna zawhna a tam hle a, chhui zui ngai leh ngaihven ngai reng ngaihzawng te chu rin ngam an har hle mai. Chumi chu ti dawn pawh ni ila a thei ve leh chuang lo ang. Zawh pawhin a sawi tha duh lo ka ring ngam ang em? Hei hi ka tana ruat ka kawppui nghet tur a nih ka ring lo. Inngaihzawnna boruak chu hrehawm hle ang. A thiante emaw ka thianten ler an ti a, min ler san ve mai ang em? Tih chu rilru a awm leh thin. Kan inring lo ve ve niin ka hria. Thuruk a neihin ka hria tih tura a awm reng tawh chuan emaw i awm reng tawh chuan inthen mai ang che u. Thuruk inhrilh tawn a, inkawm laia zep nei loa awm dan nih dan inhrilh tawn hian inrintawnna a siam a, enge ka tih dawn leh tute nen nge kan awm ho dawn tih te chu min zawh vang pawh ni loa hrilh ve fo an ngai a ni. Hei hian mi pahnih inkar a ti nuam thin. Inkhualte lemna hmanrua an Barbie ang mai mai min entu, kan thusawi leh ngaihdan nuihsan mai mai tu, kan thusawi ngaithlatu ni ngai lo tute bulah chuan khawharna, mahni inrin tawk lohna, mi hnuaihnung taka inngaihna a awm thei. An nawm chenna a biakin hmeichhe taksa hi a zahtu ni lo chuan a khawih dan leh a deh dan a dang daih a nia. Hmeichhiain a tawn hriat thil a nih chuan a hria ang. I kawppui thusawi chu tihsak dawn lo mah la, i zahsak zia lantir fo lo. A duhzawng chu zahsak ang che. Palena tan chuan inbiak tlemna a ni saw ka ngaihzawng a nia kan tih te laka message emaw call kan dawn khat viau si chuan enge a awmna tur. Inhmuh kan rawt ngai lo a, len dun leh hun neih dun kan nei khat lutuk. A ngaihzawng inngaihzawng pawh kan ang lo. Kan inbe zeuh zeuh chauh, kawngah pawh kan inmelh ringawt zel. A nuam lo viau ang. Hun awl nei lo kan awm lo, inbiakna hun kan neih vek. Be hmasatu nih hreh avanga inbiak tlem leh induh vak loh avanga inbiak tlem hi a langsar ber chu a ni awm e. Harsatna inhrilh a nih loh emaw, hlimna leh hlawhtlinna boruak inhrilh tawn a nih loh chuan boruak a nuam thei lo a ni. Aw le khang te kha kan inngaihzawnna boruak ti hrehawmtu langsar zual te ni awm e. Tangkaipui tur ni ei hriat nen ah min lo share sak ve dawn a nia.